man lai kumzanga tanga kumsang khat vel kalta khan mi te hian an hausak na le rohlu te hi in chunga emo anin hual vel leinuai mun sang te an thup thina chung mun te chu an mani chau khan an she thina ni voina hian chung man lai rohlu tak tak vani thilthuwa an hmuhchhuah tak te chanchin kan dar lang don ani pakhat na chuan Sweden kho pakhat Gotlena ro hmuhchhuah Gotlena hian film an siam lain an na thok tu te chuan rin lo deuh mai in ro hlu tak mai an hmuhchhuak lo mai a chung an thil hmuhchhuah te chu tangkarua silver pound za somnga dar pound somnga tin tlereu tam tham tak le tangka engmozat an hmuhchhuak tel bok ani hero hi in pakhat chuat noi tangan hmuhchhuah ania mithiam te chui danin hero hi 9th century kumsang khazani vel kalta mi kha ania khati lai hun kha viking te hun lai ani hero hlut na hi atam tham le a Gotlena mi ten Sweden lal nena kumnga chung chia an choi zat atling phak hial ani pani na teng hlui chunga Rangkachak an hmuhchhuah Nick Methi America a sipai lir thei hlui khom thin le siam tha midang te hna zor chung le thin ania kumsan hi som pasare khan teng hlui pakhat dollar singli cheng noi somthum chung man chu aleya a mechanic nen teng chu an siam tha a fuel tank atui thun na an han phel chuan an rin lo deuh mai in Rangkachak tlang gold bar pangalai mai chu an hmuhchhuak tatlat mai Rangkachak lut na hi ahun lai khan dollar magta duai khat le point ni India paisa cheng vai bel cheko man vel ania an chui danin Iraq ral tan lai khan sipai ten in pakhata tanga an lak ania athup nan teng tuial thei da na hian achunga chuan an thun ani mela athun tu te kha an thi tak dai awangin hriat lovin aum reng pha ti chuan an hmuhchhuak ta ani pathum na tubo zona tanga ro hmuhchhuah England a khuan lo nei tu pakhat chuan a tubo atibowa a thianpa Eric Loss metal detector nei tu chu zonpui turin a soma a tubo zonna lama chuan thil danglam tak mai a hmuhchhuak ani Eric Lawson a thianpa tubo a zon saklai chuan a metal detector chu mun pakhatha chuan a rina satamaya an han lai chuan an rin lo deuhin Rangkachak le tangkarua singkhat sangli zasari somriat pani zet an hmuhchhuaka tin in China tlereu chile beng be zani chuang atel bok an thil hmu chu sarkar hna an hriatira thiamna hmanga an han chui chian le chuan a hlutna zong chu dollar makta duai somnga man India paisa cheng vai bel che zathum somsari panga vel zet ane mase England sarkar chuan Erika chu alom mana dollar makta duai ni le nuai thuman pe a chu a thian pa lo nei tu nen ani semta ane palina tuipui nuai tanga Rangkachak hmuhchhuah Florida tuipuya scuba diver pakhat chuan Rangkachak thi gold chain dollar zasari man ve a hmuhchhuaka chu chuan phurna pein tuipui monga metal detector nen a zong le ta ni a detector aron rik vak nuwa le ahan hai chu Rangkachak gold somnga zet a hmuhchhuak ta ni heng gold tangka a hmuhchhuah te hi kumsang hi chuang zeta upa nia a hlutna chu dollar makta duai khat India paisa cheng vai bel che sari le chan ve vel zet ani mitam tak chuan man lai long lian tuipui fura an chiata wanga hetiang ro hi tuipui monga hian omni hin an ring ani mitam tak chuan furlain man lai long a che sola wangin hetiang ro hi tuipui monga aom pha ni hin an ring ani Florida tuipui monga hian man lai long lian thipui wanga che sual tui noi leinoi zinga bilbota tangka tam tak phur aom ni hin mitam tak chuan an ring ani pangana Jamie Oliver restaurant mun hlui tanga ro hmuhchhuah Jamie Oliver hi khovela chef lar tak mai ania
Manchester restaurant thar hon tumin in lui pakhat alea chu in chu anan siam tha a abang chung anan hai chu ro hlutak mai an mutani Rangkachak coins le poisa fai cash emozat ania azawain dollar magta doi khat le nuai sari vel ania India poisa chuan chengvai bel che sompani le chan bevel ti nania aturu khop mai hero hi khoi tanga lo omnge ti zona om theome achan chin chu angai nom hle maya kha in kha man lai chuan Midland Bank anti chin kha ania kha bank khan im taka roda na secure vault ane china kumsang hazko somko vel khan Midland Bank chu atlachia HSBC bankin an leita a kumsang hazko somko pania HSBC chuan branch chu kharan tuma an customer te chu an thilthu na safe deposit box la chuak vek turin an shetira mitam zokin an la chuak lova ma se mitlem te hito emo an chin shet lova omta emo an omawangin chung mi te ro chu abang ta renga bank khan chung box te chu ti chiat an tumta ni bank chuan box lem te chu an ti che thei talova achan chu chung box te chu building nging le thildang ti che thei khopa mun poimoa an da wangani National Heritage Center lam chuan building ti chiat an phalo wangin HSBC bank chuan chung ro bom safe deposit box tem te chu bang chunga chuan an hmuhchhuah ti chuan tu hnuah chau an hmuhchhuah ta ani kumsom ni hnuah Jamie Oliveran restaurant siam tura in chu a han chei thar le tak no hian chung ro hlutak tak te chu an hmuhchhuah ta hlol mai ni ma se hero hi Jamie Oliver ta ni lovin anei tu masa HSBC bank nena an pelet le ta vek ani ole khang te kha tihpalh thilthuwa ro an hmuhchhuah sang sang ka dalan thei te chu nia in bulvel ani emo in han tho na hmuna ani emo mun sang sanga thilthu tak tak char ilo nei ve to em comment section ma mi lo share tir ve do nia tuntumatan chuan khati zong kha ni e